Mizo thon thu mauro kela man lai hian khopakata lalfanu mel thatak hi a oma nawa pai tlat maya tu fa nge a pai ti tu man an thelawa ama la ina saidu silawa ti chuan a naw pai chu a hring ta a tu fa takni angmo an ti huai huaya no sen chu a lo thang lian ve zela a tong theita a tum khat chu an khua mi zong zong chuan sangha an tlang vuaka an hopa chuan lalfanu pom no pong chuan kapa miti thei ma na tin pangpar an thliak hong thawa no pong hnena chuan hei tai te pangpar karon hona che an ti thewa tu ta ma chu alo la du hau lova kapa po ati du hlom hek lo anu hnung bera chuan mauro kela alo ho ve a thlangdar bop pui a thlona molin athila aton nge nge a lalfanu hrin no pong omna alo thlen chuan khoi kapa alo tia lalin chu chu a hmuin a fanu hnena chuan hei himo I che chul pui atia aza pui lutuka a ina tang chuan a hnot chuak ta ngal ani lalfanu chu mauro kela nen chuan thlama an tlana ma se lalfanu chuan mauro kela chu alungten le ta sia thlam chunga alu ve po a phal lova a fa nen chau chuan thlam chunga chuan an omta a mauro kela chu lung nur takin a ui nen thlam hnoya chuan an oma amang ang chuan ui a hruaya aram wak thina tum khat chu an ram wana chuan dil hi alo oma a ui chuan a bau maya mauro kela chuan chu ui chuan enge a hmua a bau chu o atia a ui chu dila chuan anam thata a chu dil chu mel thatna tui alo ni a ui chu mel tha em hian alo chuak ta a ti chuan mauro kela po chu a in bol ve ta ngala ani po chu a mel alo thata em maya mauro kela le a ui chu thlam lampana an kalain hladeu hleka an omlai hian a fa chuan alo hmua anu hnena chuan so kapa a hantia anu chuan khoya nanga pa ni su nanga pa chu mel chete ni kha atia thlam anon thlen don chuan anu pui chuan a pasal ngei ani ti a hrechiang ta a fa hnena chuan kapa thlam chunga lo lut ro ti ro atia no pang chuan apa chu a han kova ma se apa chuan inun milo hau da nge atia thlam hnoya bok chuan a om le ta a anu pui chuan ti dan angai tua a fa hnena chuan tlangbana son wa oila kapa katla don wa tila alo hong du mayang atia a fa chu tlangbana chuan awa oya kapa katla don ne mihlang tharo avatia ma se apa chuan inun min lo hau da ange alo tia a hongam chuang lova anu chuan ti dan dang tile turin atir non le a fine apa ko lai chuan fa ten katla don tinana na chu han hlang thala zuknia a han ti chuan mauro kela chuan aron hlanga thlam chunga chuan alut ve ta ngala ti chuan in nei pa ngaya in nein anom ho ta a mauro kela chu a uinen bok chuan an ram wak le ta a zong rolin thei hai an tlan hi an va hmua zong chuan khuang tha em mai an neya alian berina aka a han ben hian zar khat hi a min thina a min zar chu an ei zo ve le a han beng le a zar le lam hi a min le thina mauro kela chuan a en renga tha ti em an han ben pa hian zar khat min ro pip an ti thina mauro kele le a ui chuan voile khata zong rol chu an ta chiam maya an khuang chu an chu sakta a helai thing hi mi hringa changro ti in an han ben te hian thing bul mai po hi mi hringa an chang ta thina ti chuan an duwa piang chang elte tum te mi hringa an chan tir ta chiama khuwa an siam ta a mauro kela chuan apuzon lal kota chuan tui thalo alon chhuwa tir ta a mauro kela thil ti dan chu lalina street chuan a thin ur hleya mauro kela khuwa chuan chia a khon ta a khon rei deuh hnu chuan mauro kela chuan aning ta a chia khon tu te hne na chuan chia khon ka phal to lo ti in alo hnara lal chu a thin ur zual ta sawa mauro kela khuwa chu a vorun ta hiala mauro kela khuwa ron run tu te chuan khomora mi te chu an that zat maya ma se mauro kela te nu pa chuan en po an en du lova an in rik en miela an thenom te an ron that don ta tak ngiala
chuta anu pui chuan maurokel chero atia maurokel a chuan ole atia a khuang chu thiropip tia han ben nak chuan ralam chu an thita veka a khuate zong zong chu atinung le vek bok ane